ole room liana YouTube channel thir tu zong te in zawai in che bai vek ule voin hi me ni som le pakhat kum sang ni le som ni pathum ninga ni ani e hun tha hun dom tak voin lama te changa mang theu turin du sakna thinlung takin kan hlan tak zet cheu ani e van duai thak takin vai takin scooty khaltu hun thar venga achilhlum thukan lakna le thukan don nain atalan danin aizol hun thar veng company peng thanglok wholesale dor ho om khom na bula vai takin van duai thak takin scooty suthu in scooty khaltu hi achilhlum thu atalangani heta thukan don nain atalan dan hian he vai trak hi muang changa tlan ani a scooty nen hian anin tepal zuita a scooty khaltu hi alu atak achil saka scooty khaltu hi ka po chhon lovin ahmuna aboral thu atalang ani mutu then khatin an soidanin trak hian scooty khaltu hi arap na hle a athluak te po abuna sa hle ni in talan ani bok hetianga vandu na tok an omvele hian police lam rang taka hriatir ngal an ni a ama ero chu he vandu na tok tu le nuna chan ta hi tunge ani hriat mai thei ani lo wangin police ten aruang la in aizo civil hospital mok hausa finfia thei tura anda tak thu ata lang ani thukan lang na then khatin an soidanin heng vai trak pahni te hi silchar lam atanga rontlan an ni a trak pahni inzui ni in full lot an ni thu talan ani heng trak te hi an tlan chak lo hle a CCTV footage atanga alandanin he scooty khaltu hi tlemin atlan chakret ni in alangbok scooty hian ama sajok chu apel filmaya ti chuan anu nung jok nen hian intipalin trak hian alu achil sakjuita ni in atalanga amuna vanduai thak takin ka chhon lovin aboral zuita ani thukan don na chuan tun thleng hianin he ruang nuna chanta hi tunge ani finfia thei alani lo thule amai alu hi achil chhiana satawangin hriat mai thei ani tak lo thu atalang ani kan soitak angin civil hospital lama ama hi finfia thei tura da ani vanduana thlen hun hi jinglam da nga le achan vevel inkar ni a hriat ani a anin ti pal chan tak hi chiang taka soi fak thei ani lo vai tak te hi an tlan tlang ni a soi ani a muang changin an tlan tlang ni a soi ani ma se vai te hi reilo te a muwa manjui le ngal an ni a vai te hianin midangina kut an thak pal an hlau awanga in thiar film ta ni in anin sei thu kan lakna chuan ata lang bok ani thu kan donna pakhatin asoidanin hetia vandone tok jok ta hi abulvela te po damdole rui hlo kai noi mutel ni a alan thu anta langa hei ero finfia fakna kan nei lem lo he vanduena awang hian scooty khaltu in nunna achan mai baka a scooty hi achene hle maya engpo ni sela ama hi ani na hriat alani lo wangin a motor number hi kanta langanga ti chuan chung khat laina then om khoveng ten kan hriat zong alo ni chuanin ngai ven zui mai turin kan in ngen ni ta sela atha ome scooty number MZ01L 7381 o kan sei suala 7831 zo kani e 7831 MZ01L 7831 ani e hetian scooty nei kan chung khat laina emo kan then om khoveng te jinga hria a kan omani chuanin civil hospital lama finfia theni ti lai kha kan ta lang kan soini ta sela athome hemi chung changa hian thu chiang jok te kan hriat theina turin branch me lam le local council lam te the angin kan han bia a athom no in belte a scooty color ti te asak ruang apian mangte hriat chen tumin kan juk bia a ama ero chu vanduai thak takin kan ti don nge branch me le local council kan juk biak lam hian chanchin an lo theril lo viau maya hruai tu te an thlen meu hi chuan police lamin ruang an lo khom fel to awangin report han siama mumal le chiang kuang jok taka thu an hriat dan le an hmu dan ang chi te an siam thei tak lo wangin clear tu te khati chin zong kha report lang pui kan siam thei chu ni a
afam kim tok lo hle maya in mi hriat thiamna thinlung takin kan dil tak zet zet ani e ole van duaina a thleng hnem malmal hle maya lir thei che sual accident nun na chan chanchin hi hriat tur aum cham chi mai thin ani a awan duai thlak hle ani kan soifo thin angin lir thei chang kan eina min pek ha dam na te mason na te kan ha tho kan so jok theina turata na khovel chang kan ein min pek me khian kan nun na alem hnem ta hle maya nun na hlutak tak te mual aliama mi hring taksa ro pui tak mai te po leya pial lei thu arian hnuai zal liamin an lo pha thinani awan duai thlak apoi hle maya engpo ni sela hetiang van duina thleng thin hi rui hlo le akai hnoite hei mai baka lir thei kan thunun zo phak baka kan tlan pui awanga thleng ani fo mai thina apoi thinani hetianga lir thei ru emo rui hlo le akai hnoin ati boi emo har sana chi sang sang nei awangte tin kan thunun zo baka lir thei kan dom le kan khal chu awang hian kan chunga van duina rap thak le poi tak mai lo thleng thina keima nin van duina tok lo ta in tin thina lakata po filim theita po ni ila midang te har sana kan siama midang dun na ge midang nun na nge po chu reilo te mual kan liam tir theiti hi kan hriat non thil tul tak zet zetania tun tuma hian amle du tho tak main kan soile ni kan ram chunga hian lir thei nei tu le khal tu te film khuna kong hi kan zo thar atul ta hle in ka ria kan soifo thina kan ram kong pui te azaw nuam ta hle maya kan black top te amar nala tin amam em boka lir thei te hi an chak ta sat em mon cho ti mai turin kan phit pur pura kan tlan duk zur zura man mo takin tumbu malpo nei chuang lem hleilo hianin kan tlan vak vaka ma se te chak taka lir thei kan khala kan thunun zo manglowa kan tlan mek la hiam kan nun na chu hlaom taka kham ko tlanga ni e thina thangina a o thu tur ang mai hian kan da thina ni ti ero kan hriat atul tak zet zetin ka hria mi hring nun na hlutak zaom tak mai hi he lir thei wang hen kan chan hnem tak zet zet ta ni hengkonga hianin lir thei nei tu te film khur deuh deuh hi thil tul tak ni in ka hria ni ole heta hian van duina athleng chungchanga han soibel kan du chu hetinga lir thei in ti palni khwa alo thlen hianin amuma satu te mizo takin trampuina na kan thok trina heti mekla hianin atipal tu lam emo heti angchi hi kut thak zui mai hi kan ching fo trina hemi konga hian in sum theina kan mamo hle in kan ria mi hring nun na alu ema aro puya aza oma thina nun rong takin anchunga thla anzar ngut mai chu hriat thiam a har sale chuti rual chuanin andu wang renga thil ti sual kha anni kher bik lo wangin atua point har sana hi midang chunga thlen pal thei kan awang hian film khur takin thil ti sual tu te po dan ang taka chui zu emo hремna an mu zok na turatan malakhi kan mo phut na thewa hian ngai thei taila awadu omte lul emte hi tun tuma hian kan soile ani e ole room lian youtube channel te min thlir saka